I love Dumporizo. Nizana nimin tlaiah ka thleng a hei hian tlai hian mutna kan phah a ni a phelhna che vel exer la lawk dawn a khawfan pahin walk mai mai dawn a ni hnathawh hma. Danga leh chanve vel a nia khaw hi darli vel atangin a eng tawh a ni eng hma deng deng khawp mai. Kha father a nia ka kal zawh ah ka pui ang haw hunah mahse kan exer vel zawi zawi phawt ang. An in hi mawi hlawm khawp mai khep khep mai a a nawm hmel reuh khawp mai. Arunachal hi an lo van nei khawp mai a van nei daih dawn nge hnathawk paih hi an lo awm mang lo ni hei helai tuna kan awmna khua ang chi te pawh buhfai leh enge gas ang chi te hei hi sorkar hian a thlawnin loh pek vek mai a van neih dan chu van nei tak khi a ni ringawt ration ber maw hei leh in leh rawngbawlna ber a thlawhna an hmuh reng tak ah kha chuan hnathawk peih hi an lo awm ang deuh lo nimin kalkawng kha a ni yah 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 hei ham. A khaw chhung ve deuh reuh lamah hian kan kal chhin phawt ang an dah lawk ang e khi ti lai khi kawngpui ania ka luh thlak dawnin ka vawk theih nghilh a hei hi ka zu hmu a e pheh a kan awmna atang hian helai hi kilometer ruk kilometer anga atanga ruk vel bawr aniang helai ka luh thlakna tak hi maw khaw pawn deuh atangin ka lut thla eeeeh ngawi teh ka cheng ang chu ka ti han chen mai ngam na chi chu ni aw zawng dawn lo tawp mai a khauh lutuk a ni tia phone ah hi chuan lang vak lo ni maw eeeh luang hum hum mai ka pa khan nizanah khan a thuk thu min hrilh a thuk chu chhuk tak tak reuh dawn anih hi hei hei ahh Johnny te te leh Sangpui te ho nen sar inpui te nena sangha han hman chu chak awm deng deng ve sangha hi an hmeh deuh reng mai a hei an ni ho pawh hian maw a tlawm a tlawm te pawh a tlawm a nih hmel hei Arunachal a kal mek a ni pui lutuk pui lutuk mawi hle mai han chen deuh bawrh bawrh chak awm viau ang chu ka ngawm lo a ni e tiang tui hi chu nel loh a tha aw nel loh a tha khawp mai cham pulh mai a saw. Keimah in kal lo ila chu tah te khian thla kha in lak tir tur a ni. rem khep khep mai ka rin aiin ah an lui leh a chheh vel heng hi ah a tawk lutuk lo ve tlat mai a umm saw tilai sawn saw resort ang deuh rengin an siam ve mawni changkang hmel khawp mai se ka kal thleng peih kher ta lem lo mai ang umm let a hun dawn a let anga hna an thawk ang han thuk hmel em em chu mawle kan hawlh chhin teh ang e thuk lo chu e e e mai rawh thuk lo chu ni lo ka ka ban tha dawn lo hei ka ban chinah ringawt pawh tlai hi ni nghal pawp mai sir tlangah pawh maw thuk dawn lutuk chen ngamna chi chu ni vak lo dawn nih kha khi lai hian kan lut chho leh ang tlai hi ka haw kawng tur a ni umm. Thlawhna in thlawhna haw tur ni lo ila chu heng hi hun chu chak khawp mai mawi hlawm lutuk heng ho hi pawh an let chho dawn a ni umm hetah lai lawkah hian kawngpui a awm a kawngpui tang kan awmna hi. Kilometer li atanga kilometer ruk vel dawn a nih tawh ka ring a ka phei theih riau mai a chuan chu tlan let vang vang dawn a ni sir tlan lai chuan cover a har deuh hlek a tlan lai em em chuan ti lo mahse ih a khaw chhungah eng emawni a awm chuan danglam deuh hlek. Kan ti lang ang hei tiang in hi uar an la uar khawp mai a nawm hmel dup dup khawp mai ti hian in an la sa a a do do pawh an do nasa na rawh e khi hui a nawm hmel phian eng emaw zawng tak chuan tih khian. An la ti thliah thliah mai ni hi aw nawm chu nuam ve phian ang ka ring. Tihian helai helai chin hi he lampang hi khawpui khawchhung kalna lampang kha a ni ta kan awmna lampang sawmi tawp lamah sawn kan awm a helam pawh hi tihian khua chu tawp chu ni deuh mai a saw helai saw check na check point a awm a tihian tunah hello aw jogging phei euh euh ang umm tah leh phawt ang auh. Tlai ah chuan in lian pawl chu ni ve ang tlai vel ni maw eee thianpa tlang nel khawp mai bawng te pawh tlai velah chuan maw in hi nalh thin khawp mai dapin chawmrang va nia hmuh nuam phian a ni an rawn ti lang ve leh zawk a ni helai te kha ka thei in kha hmuh tur hi. Tam lo em a hei building hi chu awm ve neuh neuh nang a vak lo a ni he hei wine shop te pawh a awm a ni helai hi u Rinsanga te ho kal se chu an kal pelh loh tur chi kha a ni tam khawp mai tam hmel khawp mai kan dah leh rih phawt ang. Tah leh phawt ang auh. Din leh zuai a ngai tlat mai hi Christian Revival Church awmna lampang nia a hlat loh chuan lut thla zuai thin ang aw a la tanga hlang theih chuan tawng khu khulai khu lui kha a ni e saw lai saw ni saw saw pawl aw an zoom thin ang. Saw Christian ho Christian inkhawmna ni awm tak a ni cross te a awm a. Bul vela in saw pawh saw umm nawm hmel reuh khawp mai umm ah rawn chal helai Dumpur resort ho hi thingtlang nia Christian hi an tam em em lo va ih mahse an that ve riau na chu tihian eng religion pawh ni se inkhawm tur hian ih an sawm theih vek e an tia hei kan evangelist kan missionary pakhat pawn tawngtai theih loh na in hi helai ah chuan ka la neih loh a tih kha a ni ve a chhingkhawp chuan englo amaherawh chuan mahni hi an nghet lutuk thei lo a ti mai teh ang baptisma te pawh hi an han chang a reilo te ah an da leh a an ti a aw a chu aw mizo mizo pawh chutiang vel deuh tho chu kan ni ni kan camp te kan han lut a kan han thar vut a. U chuak khawpin kan han piang thar a tikhan hnu rei lo te ah kan da leh a zuin mi in zun in leh a tha maw vel tho khan hei khawpui deuh lai ti mai ang a kawn ve deuh lai hei dawr leh bazar vel te pawh a awm a ahh Aizawl ni ta se aw ka ti teh ang Aizawl a awm ni ta ila ihh. Kawnah va kal teh kan intihna ang chi kha helai hmun hi a ni ve deuh niin a lang a chuan khi khi lampang khi khua khua ang deuhin umm a khaw chhung ang deuh chu ni deuh hei chu highway ang kha a ni ta ih khi lampang khi kan kal khi lampang hi aw kan kal hman ang em ka hre lo a kal hman chuan kan ti lang a hei I love Dumporicho tih te pawh lo awm ve kuau a ni welcome to Dumporicho an tih a ni hian tha khawp mai ti hian hei dawr te pawh awm ve thliah thliah Pepsi hi nuar khawp mai a Pepsi bur ruak hi let tel tual mai a bur lian pui mai. Ih za za 20 tih ban ber bawl daih nia hlawn lak apiangin ih hetlai a labour ve ho hian hlawn lak apiangin a bur lian hi an lei thin a entia an inkhai haw rup rup zel an tia an ngaisang ve khawp mai thil tha tak phei chu a nih ka ring lem lo a ni kei chuan amaherawh chu eng emaw changa han in ve zeuh zeuh te chu nawm te pawh a nuam ang zu han in a han enjoy viau ai chuan that te pawh a tha zawk deuh maithei mini A_T_M hi a awm nuai ve a A_T_M pangngai tak hi saw saw lai mi saw A_T_M chu inti ve mahse ka hre lo le kan A_T_M ang kha chu a ni lo mai thei ni hei Sailo sumo he hei haw nan hriat angai ni hi bus counter Monday ah kan haw dawn a hriat ngei ngei ngai e aw saw A_T_M pangngai ang chu ni ve ni saw an hawng ve tah deuh ang an awmna lam kan pan dawn a he lampang hi chuan kal rih lo mai ang aw an dan leh rih phawt ang. Hei ni min a min lo hmuh na kha ania ahh hei khilai hi khilai hi kan awmna kan chhuah na kha ania sawi ang awm sawn khua hi la tawp mai lo amaherawh chu hei eng tawk mai hi a awm tawh lo ti hian khua hi a tawp chu ni zui deuh mai a chuvangin hei dar sarih a ri dawn tawh a kan phei tawh lo mai ang umm. Hnathawhna lamah theih chin chin chaw eng a ka pa kan pui zuai ang a umm dawr te pawh a awm ni hi hei opposite ah maw nimin khan ka hmu miah lo tui hi chu a hniak hnar ve reuh khawp mai. Step mumal pawh hi a awm chiah lo a. Helai tang hian hnaih tereuh te chu a awm ve a ni. Hei an thleng chho deuh mai chu a ni dawn a hei vawk hi an vul ve a kan awmna tur kan awmna bulah pawh khian vawk vulh hi an awm a pa sawi dan hmangah an ngaihsak vak lo a nih hmel a chaw hmei zeuh zeuh an ti mai mai a an nikhua lo ru ve reuh khawp mai. Ka thlan tla a tla nasa ve tawh hle a ni ka kawr phei chu huh leh vek vek tawh a ni dum khawp mai rin aiin uap uap chuar mai hei chu kal lam pawh khan ka ti lang ka hria ti lang lo maithei bawk a nawm hmel deuh khawp mai te pawh kha maw. He kan lama ar lo kawng pawh lo la chawl hlei thei lo ni a khuang ngat ngat mai a ni. Hei khi kan awmna kha a ni a hei biakin tur leh quarter tur a ni umm duh tawk rih phawt ang aw.